Ka vote ang che Mau ruang i phun chung par tlan iangin i par zu ka tlan mang e. Thlang kawr var kan cho zawh rual lo maw ram leilung fate kan dawng si. Khaw nge re thei chan vo ve Zoram budget khawiam chuan maw. Zotan tluan a sak hming tha ZPM ka vote ang che Mau ruang i phun chung par tlan iangin i par zu ka tlan mang e. Thiam zir za leng rual te tho ru le in thiam in thei in fin na te. Zoram chhan na na tawk zo nge har in tho ru Zoram tan hian. Zotan tluan a sak hming tha ZPM ka vote ang che Mau ruang i phun chung par tlan iangin i par chu ka tlan ang e. Thal tui ang ka nghak che ZPM lawm lai par thing angin kan Zoram. Tlang tin mual tinah lo vul se hlim lai par tlana kan len ve na. Awle tunah hian thual thu ramah Putana te huan lo ah ZPM in lo zawh buh seng zawh program kan hmang mek a hei tunah hian Pu MST te Pu Papuia te ho eee an che nasa mai hei Pu Zawma pawh hi a che nasa a ni khi ZPM Zonu ho te Pu Roa te Pu Papuia te Pu MST te an che nasa hle mai saw saw sawn Pu Rema a awm bawk a he lamah hian hei Pu Liana te ho te Pu Liana te ho te an che nasa a nia aw Zonu ho te eee kai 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 an ha a ni hi. A va han nuam dawn suau suau em helaiah hian thlang lampangah hianin ah mi hrang hrang aw a puia panga lian a tein ah zpm buh seng zawh kan bei mek a ni hei a nuam hle mai Sualchhuram Putlana te lo a ni a buh seng zawh program zpm hian kan hmang a aw a then saw lamah te sawn a awm a. Hmun hrang hrangah hian buh an seng a ni. A nuam hle mai zo takin hei Pitlani te ho te eng a khitah aw kan zonu ho chu a zpm tih t-shirt an tar leh nghal a a va han hmuhnawm tak em a va han nuam suau suau mi aw e Pu MS te te Pu Papuia te an hah hmel a nia aw e khai an thlan te pawh tla bawrh bawrh tawh a nia. Nuam tak a ni nuam tak hei e Pu Liana hi hei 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 kan GS aw aw a nuam ni kutah khuan khu kan bung suau suau mai hmun hrang hrangah hian hei ah thual chu ah hian khu a thenin buan chil a Pu Puia te ho an chil suau suau mai khu thlang lampang khuan an rit tha bawk a a chip duh khawp ang he lamah hian Pu Buanga te ho an khawsa bawk a buh an seng suau a ni hi Zohnuai VCP ngat leh nghal an va han chhuang tak em aw tikhuan buh an chil a e khai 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 in chau lutuk ange nangni kha a va han nawm hmel em an rit tha bawk si a a sawm tha duh ngawt ang ka pu te ho nen oi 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 Pu Zawmpui te ho a va han nuam suau suau em a then thlang lampang khuan an khawsa mek bawk a. Tihianin Pu Tlana te lo a buh kan seng mek a lai hmun hi a thual thu atang hian ke kal phak lek hnai te a ni a vawiini hi Southern Headquarters Lunglei mi ten buh seng zawh program kan hmanpui a nih hi hei khuang nen eee khutah khu. Thlamah khuan a pui a pangin an che suau suai mai kulaiah khuanin a pu mst thiannu pawh a rawn kal ve a nih khu khai buh seng tur si e khai khai buh seng an seng zawh khalh dawn che u rawn kal rawh u hei hetah pu rema te ho te nen pu mawi te ho umm tihian buh kan seng a program hlimawm tak kan hmang a ni hei a nuam a nia a thenin buh an chil a. Hetiang turin zpm takin maw ah buh seng zawh program kan hmang a hei nuam kan ti ve viau nia hei thual thu hi lunglei tang sawn ah khaw hnai te a ni a tichuan darkar khat leh chanve vel lek kan tlan a tichuan thual thu khaw chhung atang hianin ah kilometer khat vel lek leh nghal a ni a keiin kan chhuk thla a saw pi tlan te ho an phur suah suah a nia hei ah puia chau tawh aniang pu chil nasa lutuk a a then feh kal tur te a then eirawng bawl pawl te kan awm a khaw khaw te khaw tih khat tawh ania maw umm khai khai aww tih kha tawh bawk sia tiang program hi an huaihawt thiam kan ti a hei an lam suau suau mai nuam an ti a ni ti ngai tawh lo an ni a tun hma chuan ti thin maithei mahse tun hnuah chuan tih khat tawh em avang hianin a tam tak chuan buh chil pawh kan thiam tawh mang lo ania amaherawh chu hei an chil zel a khuh pms te em em ei zpm zo nu ho an bung suau suau mai a va hmuh nawm em a tha lutuk a tha lutuk a va hlimawm em hetiang hi ni zpm chu kan khawsak dan tur maw mi entawn tlakin buh seng zawh hi kan hmang a saw lai sawnin ah pu liana te saw sawngah chuan saw pu lian te pawh an bung nasa mai kan zias nghat leh nghal buh seng a bei nasa a nih saw a va han nuam em e tah pu buanga te ho a pu mapuia te ho ah mapuia hian an chil leh sela ani hi a rit tha a a chip duh khawpin ka ring. Hei buh seng tur khu pu mst em atangin pu mst em atangin a rawn la thla leh mek a hei ah aw an va han thiam em zpm nu nge nge buh seng buh chi la thiam pu mapuia'n tunah aw aw ka tiang tur kha pu mapuia'n tunah chil ve ang aw pu mapuia chil kan nghak e aw aw a va tha em aw a no nghelh nghelh mang e aw a buh chil a no ngah mah mah khi dah khi khi ah aw pu zawma pawh a rawn phur thla nasa mai khi he khai a ni hi a kan GS a ni a ani hian hei a bu seng a pu zawma nge nge em a phur a ah a inhmeh riau nia hei pu liana'n em khat a rawn thun leh nghal nia. Kan chau viau a nih hmel e aw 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 kha tiang tur kha aw kan GS in bu chil e a va han tha thin em aw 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 GS ho in chil e pu Liana leh aw pu Mapuia'n a va han nuam em umm he kei pu Tluanga kutah kan GS khu lukhum parina serif serif deuhin a awm a. a rawn chho dawn a GS ho khan buan chil teuh le pu tluanga rawn chho rawh le buh chil turin hian aw a nei tupa pu tlanan a chil pawh hi kan zo nu te ho pu liana te pu tluanga te pu mapuia pu zawma khawngaih kan GS ho khan tihpui teuh le hawi han chil pui ro hei pu tlana a nei tupa ngei mai an chil pui a an zei deuh ti kha chuan a bit a bit pawh fu a ni ti kha chuan a ni lo chuan a dang chuan bit an thiam tlat lo pu tlana chuanin a bit a thiam a aw aw tunah pu tluanga kan GS in a chil ve leh dawn a single dawn nih chu aw single lo chuan ka chil duh lo a ti tlat pu tluanga'n aw pu tluanga Single in single in a chil dawn e Pu Tluanga Pu Tluanga kan zia sin single in a chil dawn Wow Oh Oh a tawk a tawk a tawk A sapatal a sapatal a va han ropui em Aw a tha lutuk a tha lutuk aw umm eee putlenan kawng dawmin a nei tu pawhin ah a lo en leh nghal si a tunge single ve leh ang aw single a chil ve leh tur aw pu mesti hian single a rawn chil ang aw a dawtah pu papuia'n aw ka le. Aw eee kai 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 aw a va tha em pu papui lo ring rawh se aw pu mst a chau tawh aw pu papui a rawn chhuk thla ve rawh se single a buh chil a ngai aw pu papui a aw single a buh chil a ngai aw umm nia hei buh chil ho an chau deuh lek tawh a kan electric ob ten an chhawk lawk dawn a ni aw single a chil a ngai tlat nakinah kan vcp pahnih an chil ve leh bawk ang aw pi thani leh pu buangan. Aw aw Pu Papuia'n tunah chil ve leh dawn kan elected OB Sub headquarters a Southern headquarters a kan treasurer ngat leh nghal aw a rawn seng teuh leh nghal aw Sangte in chil dan a zirtir phawt dawn aw aw le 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 aw aw Pu Papuia'n chil ve leh aw kan treasurer Southern headquarters treasurer e aw aw a tha lutuk a tha lutuk aw aw a va han thiam em aw aw. Aw a tha lutuk a chau hma em mai tunah chuan thual chu VCP ah pi thanin a thil ve leh a eee pu rema nei tupa aw saw lai sawn chaw pu zawma leh pu mapuia a rawn phur phei ve leh nasa mai a pu mapuia'n single ka chak a ti aw single in pu mapuia'n aw khai pu mapuia kan zias a nia maw aw a lam dawn lam pahin lam thiam a ni maw ni hi a lam thiam a aw khai le khai le a chil nghal dawn aw pu mapuia aw single aw pu mapuia chil anga chutah chumi dawhah pu zawma'n a chhunzawm ang aw aw. Aw le pu mapuia single dawn yes tha lutuk tha lutuk yes zai asin aw a tha mang e aw a zei tu tu lutuk aw a va hmuhnawm em aw pu zawma chance pu zawma'n kha ai khan thiam ka thiam zawk a ti tlat a thiam leh thiam lo kan inang. Aw aw. Aw a tha thiam lutuk a thiam lutuk aw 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 a va han thiam em aw a va hmuhnawm em aw tunah chuan pu rema aw aw pu rema hi khi takin awm daih mai a a chumi hmain ah pu tlana a neitupa in chil dan mai han zirtir teh se a neitupa. A nei tupa in chil dan min zirtir anga chumi hnuah aw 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 eh khai khai ka a nei tupa nge nge a va han nei aw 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 tu leh nghal a va mak an thlak thin e aw a va han nuam em eh khai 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 aw Pu Zawman tih dan a zir dawn aw Pu Tlana tih dan hian. Aw a van tha em aw tikhan pu zawma chance pu zawma chance kan pe ta ka kawng ana aw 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 pu liana tunah single ve leh ta a zei ha ha si ni hi chu aw hmanlai atanga zam thin aw a ba hun lai zai thin kha ni bawk a khawi hmunah pawh a lam thiam a nia aw a va han tha thin em a chau hma thung a ni maw a chau hma thung a ni tih loh chu ni sela a sangte in single ka chak a ti a nih chu aw. Aw tan ang aw awle tunah hianin aw kawr rawh pu zawma khan ti phawt rawh se purin maw purin kal sawn lawk rawh pu zawma khan single phawt rawh dawn aw pu zawma pu zawma leh sangte in an nei ang aw yes pu zawma hi uluk a ni aw a va han thiam pu zawma kan GS a nih hi. A thiam la la ania aw ZPMGS Southern Headquarters ami ania a ni thiam ania a chau hma deuh mai pawh aw Sangtei nen an ti dawn anih chu aw Sangtei hi kan Zonu mi ania aw umm awle tunah chuan tunah Purina Bualte Lampang atangin ai awhin aw Pu Rina tunah lam ve a ti ve leh ang a ti ve leh ang aw a va han thiam em Pu Rina lah lai chu a zui anih hi a thiam lutuk aw hei chu aw ka huan awi a awn lau ka suang suang mai aw aw a inbit lutuk a inbit lutuk aw a lu han nasa em aw. A rap thlak lutuk khatiang tur kha ni zpm chu e khatiang khan ka inhuam tur a ni a van tha em aw la nalh lutuk aw aw a va han tha em chawl leh lawk ang kawma nia a thiam tak tak chuan maw aw. Dan bawk awm lo tikhan hrui a awm em hrui hi siam dawn mi pui lo siam pui teh pu tluanga at. Tluanga dan tihpui nia pu rema deuh nen aw zo nu ho in an pui bawk nen awii an han hah dawn ve le hei le e khai khai a rawn phur luai luai mai umm a va han tha thin em aw pu liana a hah khawp ang ani pu leh pu liana'n a a seng zawng zawng a bun ve dawn a engzat tak seng ve ang maw ka en chin ang pu liana engzat nge eeee a va han tam teh chiam lo ve aw kum khat kum khat ei chu ni lo deuh ang a chu pu rema saw a hnungah sawn a awm a pu rema sawn engzat nge a seng lo avang hian a weight ringawt hi a ni lo a tangkaina tam tak awm a ni aw weight bakah hian aw tangkaina aw Pu Rema chil dawn a ni Keiriat a kan vice president aw e a van daih rei lo ve a daih rei lo lutuk khatiang tur a ni lo aw Pu Rema aw ani chu a zei deuh lek aw Pu Liana chuan zei ka ti tlat kei chuan. Aw a zei khawp mai ah a weight zawng kha kan kal chuan pu rowan a tih ve ngai tlat pu rowa luang mual lampang atangin aw a weight lampang zawng kan kal dawn a pu rowa rawn chil ve leh ang aw a weight zawngin kan ti dawn tlat a fuh dawn lo khatiang chuan pu sp te an lang lap dawn a weight nei tha deuh pu rowan Pu Reman ka tih a tih theih chu nge ka tih theih lo ang a ti ve tlat a chang tlat aw aw ka tluk lo na tur awm lo a ti a ni Pu Roa luang mual lampang atangin a che ve leh dawn aw aw Pu aw Pu Roa aw Pu Roluna aw e khai khai a va chil duh ve a chil tha hle mai a Pu Rema chil lai chuanin Pu Roa chil a tha zawk a Ku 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 e kai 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 in chau lutuk ang e in chau lutuk ang e aw a va han tha em pu ro hi chu a fei ni hi fei pawh aw battalion pensioner a ni bawk a ani chu a fit a ni a fit thlawt ka tan lutuk aw ani engkim engkim a luang mawl lampangah phei chuan ani tluk a ah thawk tha in awm lo kan va han lawm thin em tikhan thil tur hianin umm ka in volunteer zel a. Chuan nakinah ah a chau tawh a ni Pu Roa aw e khawngaih thlak e umm Pu Rina'n a inkhawm leh teh teh maw kei chu ka tlin lo hetiang hi eizawn nan tlak ka ti tlat lo bul chi hi a hahthlak em mai aw tichuan hei Pu Rina leh Sangtei an buaipui leh a chil zo leh mai dawn a ni Sangtei thiam a nih hi Rinaiin. Aw Sangtui chu a single pawh hian ti sela a zo vek thei kan hawn san mai dawn ania aw aw a thiam lah lah lutuk a fit lutuk a tha lutuk aw pu tluang an khuang a biang a aw a va han tha thin em aw zei hawi lutuk a khuang beng tu zei bawk aw a chil tu zei bawk aw lo rem khawm tu te an zei bawk a va han tha em pu tluang an ti tak tak hi chuanin. Sangtei pawn lam nuam a tih phah a ni. Aw a va tha em. Khuangpu hian pawimawh kan tih kha. Umm khuangpu zir hian lam te kal a nia aw. He Purin i mel lutuk ang e kha. Umm he Purin an ti leh dawn. Ani hi a fit bawk ani hi bual te ah buh zawng zawng chil zo tu an ti. Aw Purin a hi thiam a ni. Aw a va han thiam em a tha ngang mai a pu Rina chu a zei nih hi aw pu Kuanga nuh luk tawkin Kuanga beng bawk leh nghal sia a engkim mai hi a fuh zo vek tiin ka hria aw aw e a infuih pawrh thiam lutuk a infuih pawrh thiam lutuk hei aw e kei pu Rin in nu in nu in a mangan pui ang che a i zei hle mai aw pu Tluanga fuih pawrh thiam bawk si. A bul vel mi ten an lo rem thiam bawk si. Pi buh deng an ti mai mai che nia ka van khawngaih che em. Eee kei a chau lutuk ang ka chau lutuk pawh in duh tawk rawh le. Eee ho te pawn a lo khawm leh e aw a va han tha em. Umm aw umm. Fiamthu ti takin zpm buh seng zawh runpui beng u kan ti a, Pu Rema leh Pu Tlana te hual thu atangin ka inrawt phur chawp a, official ni lem lo hian programme hi khan hmang chho a ni a, a lawmawm ka ti khawp mai a, heti zat khan han kal khawm a, chuanin heti kan kal khawm hianin heti zat hi kan kal khawm ang tih ngaihna pawh kan hre lo a, inphuah chawp tak tak maiin veng hrang hrang atanga kal khawm kan ni a. A bik takin vawilah hian lawmthu ka sawi duh chu a Pu Rema Pu Rema leh Pu Tlana Pu Tlana te thlam lohah hei hun program kan hmang a ni a, phuahchawp deuh maiin a buhseng zawh hi zpm ten buatsaih ngu kan han ti a, Zonu lampang a rawn pawr chho si a, he kan tel ve duh anian tia tlem te GS group ringawt in siam ang hmun khan ti deuh a, mahse a hretu ber berah leh a phur phurah khan rawn tang si a, tichuan loh theih lohin ti mai ang tihian program khan hmang ta a, a nuam hle mai a, ah veng hrang hrang atangin Serkawn lampang te Zohnuai Bualte atang ten khan kal khawm a ni a, a lawm tak zet a khawpui chhunga ah a hman awm a hman hman ka inthlang khawm ah ngai mai ang ah GS pawh ni chuang loin a thei thei hei official program a ni lem lo a keimahniin thian za ho phuah chawp a buatsaih mai mai kan ni a hetiang hian program kan buatsaih thei hi lawmawm ka ti hle mai a hei pi Thangi te bual thual thuah hian kan VCP awm chhun a ni bawk a ani hi kan chhuang a mahni lawk khan program kan va hmang tawh a ani zarah hian hetiang hian program kan siam thei a ah tlana te nen an lo in ruahman fel dun khawp mai a ka lawm khawp mai a a bik takin pi Thangi kan VCP chunga lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a ani hi hun serh hmang turin kan sawm ang a chung hmain kan program kalphung teh chiam a awm lem lo a nakinah pi Thangi Hun cher hman zawh hianin a Pu MST leh Pu Papuia kam hnih khat sawi tur a neih ka ring a, midang chuan kan sawi lo anga sawi chak fe fe Pu Zoa phei chuan sawi duh anga ang amaherawh chu kan sawm lo ang. Pu Tluanga fiamthu thawh turin khan beisei deuh nain in salai kan ni se ka rilru kal lo em mai tih avangin fiamthu kan thawh tir lo mai ang a. Vawiinah hian Pu Buanga Zohnuai VCP a rawn tel bawk a, kan lawm takzet a, VCP pahnih Min han telpui a ropui ka ti tak zet a, a sawi dawn chuan sawi tur tam mai fatute an hmanhmawh tawhin ka ring a, keini pawh kan hmanhmawh ve tawkhat tawh a, chuvang chuan tunah hian kan program ah tan nana Pi Thangi a VCP Thualthu tawngtaina hun serh min hmansak turin min sawm ang. Vawiin nia mimal takin han sawi la ka chan hi ropui ka tia hetiang program te hi kan pian a hnu lama kan vawi khat hriatna leh hmuhna a ni keini veng atan phei chuan vawinia hei hun serh hmang turin min han ruat a ka lawm em em a vawinia helai program ngai pawimawh a in rawn kal Chauh mai te hi lawmawm ka tia in za vai chungah pawh han lawm thu kha han sawi a ih a vawiin nia kan thil tih te hriat reng tlak a ni dawnin ka hria la tih leh fo tlak pawh niin ka hria a zawng chhang thlak em em a tihian kan in unauna te pawh a nghet zel dawnin ka hria a lawmawm ka ti tak mai a ni Pathian hnenah tawngtaina a lo nei ang e tawngtai ang u Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. I khawngna in min hruai a, hun tha leh hun lawmawm te min pe a, vawiin hun min siam sak leh he kan program te hi a hlungin a ropui kan ti em em a, amaherawh chu Lalpa hetiang program hlu tak tak leh ropui tak tak te pawh hi a hman dan te kan thiam lo fo thin a, min ruat chhan ang leh min pek chhan ang hian kan hmang thiam lo fo thin a ni. I duh anga kan hman lohna te pawh a awm ang, vawiin kan program te pawh hi chung zawng zawngah te pawh chuan i ngaihdamna te pawh kan rawn dil hmasa a. Tichuan vawiin hun kan hmanah nangmah min awmpui a, min hruai zel a ni tih hi kan hria a, kan lawm em em i hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Hmalam hun kan kal zelna turah pawh he zpm party te hi mihring mihrinna pawh kan in unauna a lo hmuh chhoh zel a, ram tana kan thawhhona kawngah pawh Nangmah hre reng chunga nangmah kawng dik zawh a, nangmah duh dan anga ram rorel hna te chelh a, Lalpa nangmah ṭihna nei chunga hun kan hman chhoh zel theihna turin leh kan rilru leh kan ngaihtuahna te pawh hi nangmah ram tan, he ram tan, Zoram tan kan siam a, nangmah ram hmasawnna tur te, nangmah ram zauna tur te, he khawvel i ram a lo hmuh a, a lo lanfiah a. A lo zau deuh deuh theihna tura thawktu kan lo nih theuh theihna tura kan rilru kan ngaihtuahna zawng zawng pawh hi i lamah min hip sak a, min siam that sak a, rilru thianghlim tak pu chunga Lalpa hma kan lak zel theihna tura i mi hruaina te, i mi awmpuina te, Thlarau Thianghlim pawl tharna te, Lal Isua Krista hming thianghlimin i khawihna kan rawn dil e. Amen. A lo awm khawp mai ah nichin khan kan sawi thuak thuak tak na a Pu Tlana han ding chhuak teh se hemi lo neitu kut deng aw Aw ani hi Pu Tlana hi a inphal a helai hmun hi phal takin zpm lo zawh buhseng zawh runpui neihna a rawn hmang ro a ti a Pu Rema nen hian a inrawm a khawi hmun zawk nge nen kan tia Pu Rema te lo hu hun a thlang hmu thlangah khuan la awm a a inhlat deuh hlek avangin an ni lo hi chu a pi Thangi te nen hian nupa an ni tih kha kan theihnghilh ang a a ding ve hrim hrim teh se Pu Rema. Aw khi khi kan VCP pasal nih khi aw a lo awm e nia an hnuah pawh khuam tur chuan kan la ti leh dawn nia umm tichuan tunah hian tu MST a ah thu sawi turin kan sawm anga chumi zawhah sawm nawn ngai lovin ah Pu Papuia sawi turin kan sawm ve leh dawn nia. Helai kan ding ve mai dawn a ni. Helai maw awle hei a hmasa in vawinia hei kan chairman a rawn sawi tawh ang khan helai programme a rawn tel thei zawng zawng te. Official emaw ka tia kei pawh official rawn kal rawn kal a, amaherawhchu chu kan chairman kha leh a organise a captain ah ka ngai deuh a pudding a, ani kha rawn tih tih a kei pawh ka rawn tih tih ve teuh dawn a, tih official programme a ni lo a, ani official programme a ka ngaih deuh avang khan ka lo inpuahchah ve deuh a amaherawhchu chu ka rawn tih tih dawn a ni, tichuan rawn kal zawng zawng te chibai ka han buk hmasa cheu a, eh. Zpm ah kan in candidate a, chuta kan au hla chu Sangni sawmpariat ah khan vawiini thleng pawn a la nia, ih kut hnathawk tute chawi kan kha a ni. Amaherawh chu dik taka sawi chuan ka insit a ni. Sangni sawmpariat kan thlang a, ah mi tun hi ka vawi kat buh rawn sen ve nawt a, tlem te kan rawn ti ve chhin kha a ni a, a buh chiu te pawh kha lo chiu tun a lo ka lo ting vel a ka tiang vel kan nia. Amaherawh chu insit tak chung khan ih ram Mizoram pawnah te lehkha kan zir a, a rual awh thlak zia te tin kan thian foreigner te ah an Dinhmun kan han thlir a, a sum leh pai leh kawng hrang hrang a, ih an hnial hnial zia te kan han thlir a, chutah chuan an sum lak ni ber kha chu agriculture farming hemi kut hnathawh kha a ni tlat mai a ni. Khang te avang khan rual awt takin kan rawn haw chho a, Pathianin kawng min lo hawn sak a, kan han candidate chho kha an ta. Amaherawh chu ka in candidate lai pawh keimah leh keimah public ah chuan ka sawi lo a, ka intiamna ve chu Ka tling emaw tling lo emaw huan hi ka siam ve ang hrim tih hi ni. Chu chu a tak takah chuan kut hnathawk kan rawn sawi muai in tawrhna zawng zawng te ah thlana bianga thlan tui luang zawih zawih tih te chu kan sawi a mahse a takin kan tawng lo ni keini chuan. Chuvang chuan huan ka siam ve ngei tih te pawh ka rilru a awm a. Tichuan kan inthlang zo va kan leader Pu Lalduhawma neih lovah lo zawhna a kal dawn a. Chutah chuan kan va zui ve a, khami tum pawh va kal ve ngei ka duh a, ka insiam rama ka hun te kha ka vawi khat kalna khan i lo zawhna ah khan zau em te kha teh nge zau em awmzia pawh ka hre chiang miah lo ka tiang vel kan ni a, tichuan hei vawiin mi an chin a ka sawi ang khan buhsengna ka vawi khat kalna a ni leh ah ka ngai a, ti mai teng chhiat leh tha hriatna mumal kan neih hnuah naupang chhiat lai tak tak kha chuan chhiat tlang ka nu leh pa te khuaah Erawh chuan ka kal ve a, ka kut hi fa fa vang an ti mi kha, fa vah aw fa vah kha kha kan inzai ngei ang tih ah chu chu ka an sawi thin a ka hria. Tih loh ah chuan tuna ka vawi khatna a ni a, ah vawinia hetiang ang programme in han siam a hi ka lawm hle a, inchungah pawh lawmthu kan sawi nawn ve leh a ni. Tichuan hei thual thu hi Sanghnih leh pahnih bawr chho mai riau ka ti ka ngaihtuah let leh hian irrigation ina tui pipeline vel fit chhoh lai kha TKP kan nih tir ve kha ania chutah chuan work camp ang reng deuh khan ka rawn awm tawh a tah khan mak ka ti em chu hei kan nu a ngaih hi ka la hre ngai lo ka ngai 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 chu ka tih lai tang tawh khan chumi ka insawi awm zia chu a lung a khawm thleng te leh A hmun hma hi a nuam em a lunglen thlak em em mai a, ih kan rawn thlen tir khan i chin lawk khan hei kan driver Asia awm a, mual thleng han tlan chho rawh kan han tlan chho a mual ah thla kan han la hmasa a, kha tih lai khan mual ah khian thla engemaw zat ka la a ni mual ah khian tih lai te pawh khan han sawi ve duh a, chuvang chuan in vah nei hle in ram leilung a hausa a. Tin chumi piah lamah in van neihna leh em em a chu hei Pu Papuia hun rei lo te a in MLA tur hi ka mi hriat chian a ni a, ani in nei hi in van nei a, tin ka mut hmunah te ka lo ngaihtuah thin a Pu Papuia hi a MLA hunah chuan ka ka taksa chakna te pawn a tlin tawh lo tih thleng hian MLA turin in auh reng ka ring bawk a, khalai te pawh kan han sawi duh a. Nuam kan ti ni. Hei vawinia Southern Headquarters atanga rawn kal pawh nuam kan ti ni. Amaherawh chu ka point kan luhna tura chu kan inthlang zo va, kei pawn huan siam ve ngei ka tum hei Pu Biakmuana kan zinga rawn tel a ni Serkawn a kan unit a kan hotu pa a ni a. Pu Biakmuan te kawmthlang lamah huan kan ram chhe te kan nei ve a, awi pangperah siam ve teng kan ti kan siam a. Chutah chuan aw chuta huan kan siam dawn chuan tuk khat hi ka tho hluai a zingah keimah in kan zuk val a mahni vah ve hrim hrim ka duh a ni. Darkar hnih khat bak kha hun a awm lo zing kar chuan nuam ka ti a ni mai a chhunah ni leng kan zuk vah leh kha chuan tlai lamah chuan ka kut a dur a. Chu chang ala ni lova ah ka kut te ka hum tha hlei thei lo ni tiang khan aw hello aw ngaw rawh mic te lo ti mai ang ah min zawn haw tu awm se ti khawp khan ni leng ni khat chauh la ni chu kan han thawk kha a ni a chuan a tuk leh hei kan eh kan driver RC kan bulah awm a ni nen hian kan zuk sam leh ta kar khat a kan peih miah lo ni chu. Chuan hei Pu Biakmuana hi ka sawm ta a ni ho in ih kan vat a tiang khan huan kan siam chho a, kan sawi tum zawk a chu kut hnathawh hi ih tih mai mai lo ni lova tin ih kan han peng leh zawk anga khami zul zui tho chu Mizoramah hian sangha vulh dan chi hrang hrang a awm an tia chu chu a chhuak thar ber te zing ami an tia chu chu fish pond hemi eng nge polypot ang an tia khatiang chi deuh a ah sangha vulh kha kan han ti ve leh bawk a ni chutah chuan nuihzat thlak khawp a tu tin ka zuk kal a ka zuk uak pahin kut phah chen hi ni ve tawh a ni zah sawm nga vel kan dah chuan ka nau pasal nei tur kha Aizawl lamah kal dawn a kar khat vel kan buai dawn se ka tia Aizawl ah chaw tha chi ka chah kar khat ei tura tum khat a han pe mai chu lo thi vek mai eng nge awmzia nia eng nge awmzia nia ngaw ka ti kan han zawt a mithiam zawk te kha chaw kha ah engtik lai pawn a awm chuan lo en lo in ei hlum mai zel kha a nia mahse kan sawi tum chu a takin ih keimah pawh hian tih ve zel hi ka duh a ni chuvang chuan vawiin hi ka rawn kal hi ka hlawk hle in ka hria a tin chumi piah lamah mahni lam kan han sawi ve lawk anga inthlan hma a leh inthlan lai a bial chhunga lunglei nawt bial chhunga keimah in chiang takin ka ti ang ka tih chin a hi Pathian khawngaihna zarah ah sporting club jersey ka peng cheu ka tih te engkim mai hi ka neih vang leh vawiin ah hian ka ti thei ta vek mai a. Kan sawi tum zawka chu ram hruaitu hmasa ten kut hnathawktute bik takin Mizoramah tam zawk kan ni a, min bum rei tawh a ni. Chuvang chuan ih an tih miah loh tur pawh an sawi a, vote an duh vang te pawh a ni ang. Kut hnathawktute kan hnar an hling a, ih an duh lam lam in kai thin a ni. Chu chu kei chu politics ka luh chhan tam tak zinga point lian taka chu kut hnathawktute In thawh rim rah insengna tur hian ke ka pen dawn a ni tih hi ka sawi tel duh a vawinia hian chu chu a ni a chutih rualin keimah ka inthlir a hei pu pa pawhin chin ka sawi ang ka hriat chian a ni a ka tih kha ih eng nge kan hotute paw'n ngaih lo lam a lo ngai lo ta ula thil ti thei dinhmunah hian lo ding ta ila ih ka dinhmunah hi. Pu Papuia kha ka president laiin kan lawm lut a, ih GS appointment pe tu chu ka ni ngei mai. GS a rawn ni chho va, chumi hnuah treasurer angin ka inhrawn chho leh a, hei vawiin ni thlengin mi rintlak a sawi anga awm tur a ni tih ka chiang a ni. Thuneitu ni ta ila ih kha kan hotute min lo ngaidam ru ka ti tawh a, minister ka dah ngei ngei ang, a chhan chu a sawi angin a awm dawn alawm, chuvang chuan in van nei ni tih lai kha kan han sawi duh a. Mahse fava a kut han zai kha fava ni lo favang a kut an zai kha chu mak chu ka ti a ni. Khatiang kha zpm a kut hnathawk ka tura infuihtu tan chuan a tha meuh em chu ka ti a ni. Favanga kut zai ka hriat hmasak ber a ni a, a lo awm khawp e, thil thar zel a ni e. Nia, sawi dawn chuan sawi tur a tam a, fatu tho te pawh a inpeih mai dawn a, tunah Pu Papuia Lalramliana thusawi turin kan sawm ve leng a, chumi dawh chuan sawi chak tak tak kan awm ang, Pu Buanga pawh sawi se ka duh viau a, Pu Rema pawh sawi se ka duh nain tuman kan sawi tawh lo mek a, Pu Papuia sawi zawh hian kan vaiin kan ding a, Lalbiak te kan sawi kan hun kan ti tawp dawn a nia, chumi hnuah chaw kan ei dawn a nia. Pu Muana khian sawi ve ka duh a tia kan phal ang em? Aw Pu Papuia sawi zawh kan sawi tih dawn a ni aw. Ka sawi tur atang khan tlem ka ti tawi hlek ang a Pu Muana. Aw a pawi lo pawi lo aw. Ka khek ve. E heti maw. Aw nia a hminga min ko tak ah chuan han din ve kha ni e a tha in ka hria lawm awm ma ka lawm e ih tlawmthu kam hnih khat ka sawi a kei chu ka duh tawk mai ang kha pu ms te hian thu tha tak tak min hrilh a vawiinah hianin ah a hmasa berah ah helai official program a ni lo kan tih na chungin buatsaihtu leh bul tumtu an awm a ngai a kan chief kan chief organizer ka ti mai dawn pudding a umm a organize chief organizer pudding a ani i hmalakna a hetianga keini pawn a nachang kan hriat lo leh thil zawng chhang thlak tak si ngaihtuah chhuaka ruahmanna bul tantu a ni a lawmawm ka ti hle mai a mimal tak pawhin tikha kan sawi hmasa ni se tin hei kan beisei a amaherawhchu buai reng reng an nia kan vice president Pu MST a an mahni lamah pawh buaina tur hlir a nei a chuti chung chung chuan vawiinah hian amah mai ni lo an nu nen a nupui nen heti laiah hun nileng hun sengin min rawn tel pui a hun min rawn hman pui hi lawmawm ka ti khawp mai bawk a a kei chu hetia hmaichhanah mi va va ti liam liam thiam hi ka ni lo marawh chu ka ka lawm ka tih chin hi chu ka lawm tak tak a ni ve a ni tih kha min pawm sak ula thain ka ria chu chu ka lawm khawp mai tih kha an ni pahnih kha kan sawi leh duh bawk a kan organizer khan midang pawh kha a lawmna tur kha chu a sawi nual tawh kha kha ka pawmpui a sawi nawn kher tawh lo chung pawhin min hriat sak ula thain ka hria a vawiinah hian thu dang vak a han sawi tur ka hre lo ve he thil hi a engah nge kei pawhin ka lo ngaihtuah chhuah loh le pudding ah hian hetia a lo ngaihtuah chhuah thiam bik le tih kha ka rilru ah awm deuh hlek a zawng chhang thlak hle in ka hria a ni heti lai tual chhunga kan mi leh sa te hemi min tih hlawhtlin sak tu te leh inhawng tak tak a min ruahman sak tu te ni zavai chungah lawmthu ka sawi a amaherawh chu kan vawi khat tihna a nih avangin inpuahchah dan pawh kan thiam tawk lo va, hei naupang te pawh an awm veng tih te pawh ka lo mitthla lo va, heng te pawh hi naupang pual deuh te pawh thil eng emaw te pawh lo inbuatsaih tur a nia keini pawh khang zawng zawng te pawh kha min hrethiam ula kan ti leh ngai nih chuan tun ai pawh hian rilru ngaihtuahna zau zawk nen nuam leh zualin eh kan ti thei turah khan ngai ta ila ruling hnuai te pawh kan la tiang chu umm khang kha chu hun a la awm turah ngai ta ila vawiin hian min ti phur zual sauh a tin thual thu hrim hrim a hi ih keimahni keima mimal zawn atang pawhin ih ta neihna riau hi ka nei ve a chuvang chuanin ka ngaih pawh hi tha a ka party anga kan hmathlir ah pawh hian hetlai tlang dungah hian min ti eng tu tur a ram lai pu duhawm a tawngkam takah a ram lai deuh a awm in nia he lampang chin leh he lampang pawh ti eng pha tur boruak tha tak kan neih hi chuan tangkai taka heti lai boruak min siam sak tu tur hi in ni a helai hi kan hotute ngaihtuahna vawiin a hlawhtling ang deuh hlek hian thil chi hrang hrang pawh ih eng emaw boruak pa ah khawvel thil politics tak pawh kan siam a tul pawh a thual thu hi kan base tur pawimawh tak a ni tih kha min hriat sak ula hun lo kal leh zelah pawh heti lai kan mi leh sa te pawhin rilru inhawng taka vawiina min lo dawnsawn ang hian in inhawn zel te pawh kan beisei bawk a ni tawp berah chuan Vawiina heti laia hun hlimawm tak kan hman theihna tur hian mimal tin te vawiina rawn che chhuak te hi a ti hlawhtlingtu kan ni a, kan senior tak tak te mahni insak lai pawh dah hmiah kan GS Tluanga te pawh hei tian rawn pen chhuak a Zonu hi a boruak min siam puitu ber an ni bawk a, Nuthani leh a team te lawmawm em em in ka hre bawk a ni tih te pawh kha kan sawi lang ni sela Pu MST sawi ang khan vawiin chu keipawh ka diary ah ka ziah ka chhinchhiah tur bik thil tam tak mai ka tawn ni a ni a, lawmawm ka ti tak zet a ni bawk a ni e, ka lawm e. A lawmawm khawp mai a ni e, Pu Papui leh Pu MST a bik takin kan sawmna min ngaihpawimawh sak a, Pi Rinpuii pawh kha kan sawm a, amaherawh chu phur viau mahse a pum lampang a chian loh avangin rawn kal thei lo a ngai ta ila a bik takin an ni pahnih rawn kal thei hi ka lawm a tin special takin Pu Buanga te Pu Muan te Pu Rina te ah khual sau deuh hlek khang kha rawn kal hi ka lawm a ti zual khawp mai zonu chu ka sawi peih lo an chapo ang tih ka hlau chuvang chuan a ni chungah chuan lawm thusawi hran a ngaiin ka hre lem lo a a thusawi chak tak tak midang pawh kan awm ang pu muana hi chu a sawi dawn chuan sawi leh teuh ang tih ka hlau a a sawi lo turin kan ti zawk mai ang a ah thlana hi an sawi se ka duh a mahse thusawi mi hi a ni lem loin ka hre deuh hlek a kan sawm lo mek a helai hian nichin a kan hotute sawi tak ang khan official programme a ni lo a ah chulai helaiah unit hruaitute kan hrilh tho a tichuan block two kan hrilh bawk a ani khan ngah nge ah a hmain min rawn hrilh loh a rawn ti tak na khan official programme a ni lem lo a a rawn pain hrilh vak ngai a kan ngai lem lo a a thei piang rawn kal ro kan ti a mahse vawiin an ni an hmel kan hmuh hman ta lem lo a engah pawh se thil hi a that lampang zawng hlir kan thlir loh chuan a ni a chuvang chuan tu te pawh hi ah kan sawm vek a ah zonu kha kan sawi kai lawk ang a a rawn phur hur hur lutuk kha dik takah chuan a GS ho hian tiang u kan tih rilruk deuh a nia group kan siamna chhan pawh hi elected OB hi tel lo sela zonu tel lo sela advisor tel lo sela executive tel lo sela thuruk kan sawi theihna tur a tia group siam kan nia khat atanga irh chhuak chho zel arh chhuak chho zel a ni ta zawk a ni tih kha kan sawi kai thuak a nih chu awle kan vaiin kan ding anga lalbiakna kan sawi anga kan hun kan ti tawp dawn nia. Media GS a tawngtai mek a ni a thing tawh Huaisen Mizo kan ni. Hei te hi kan ram nei chhun tunah chhan tungaiin a rum vawng vawng. Dawi hlumtu lian chhung fang rual thu nei na huaisen sinin hun a hna chem nen ram an lo lian. Kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai hausa a ngai lo ve. Dikna te leh rinawmna huaisenna kan ram tan kan lan thei chuan Lengi le vala hian hmangaihna phawiin melin ram tiam lam i panang matiang hruaiin kan zawh lam tluang chu thuiin chhuk chho hle rih mahsela chung Pathian hian min hruai thin nge. Kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai hawmsakna a ngai lo ve. Dikna te leh rinawmna huaisenna kan ram tan kan lan thei chuan tawh. A bik taka a lung ti awi lo tu ka nih vangin Tawp tu ngai Tawp tu Aw pu zawng khawngaih takin Aw pu mapui A duh lutuk a pu zawng ka ti mai mai kha Cooker helai unit liter zahnih liter 20 i lo pe bawk si a a nuam em em a lung ka lo ti awi bawk si lo a heti lai karah inrin lawm thu an lo sawi bawk a chuvang chuan party hi lungdam nan ka nawr tir ang che.